Kar tun kar chawlh nia ka hun tur tih ka hriat khan ka ngaihtuah ka ngaihtuah Good Friday chungchangah sawi tur a tam em em a thihna chungchangah marawh chu ka rilruah chi hnih a rawn lang a. Tin chu lo leh chu thi tih awmzia Pathian anga awm a, Pathian thluk awm thil thlak leh daih thei a ruat lo thi khawp hial a thu zawm a. A rawn kalna thi kan aia thi, mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, mi zawng zawng chutah chuan an thi a ni han tih thihna awmzia Bible in a sawi te kha ka rilru ah han sawi fiah ka chak a, ka thinlunga fiah dan te chu chu Bible chang kan thlan chhuah deuh kan chhiar anga a sei deuh hlek a marawh chu Bible chhiar hi Ngaihthlak hreh awm lova chhiar kan tum anga sei deuh mah sela. Matthai bung 27 chang 39 atang khanin kan chhiar nge. Bung 27 chang 34 Lal Isua thupui chu Kraws a an khen ve thu tih a ni. Tin, mi vei apiang te chuan an lu thingin nang Pathian biakin hriat a ni thum a sa leh tu. Intidam rawh, Pathian fapa i nih chuan Kraws ata kha lo chhuk ta che, tiin an ti el a. Chutiang bawkin puithiam lo te chuan lehkha ziaktute nen ti elin midang mah a tidam thin a, mahni a intidam thei si lo. Israel lal a ni alawm, tunah hian Kraws ata chu lo chhuk ang hmiang, tichuan amah chu kan ring ang. Pathian a ring alawm, amah hi a duh chuan tunah hian chhandam rawh se, Pathian fapa ka ni a ti si a. An ti a, suam hmang an khen ve te pawh chuan chutiang bawk chuan an ti el a. Tin, chawfak hun a chin Beliang mun hun thlengin khawvel lo thim ta vek a. Tin, Beliang mun hun lai vel chuan Isua chu aw ring takin, Eloi, Eloi, lama sabachthani tiin a au chhuak a, chu chu ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan tihna a ni. Chang sawmnga na hi kan chhir zawm leh daih eng e. Tin, Isua chu aw ring takin a au leh a, a thlarau a thlah ta a. Tih thleng kha ni se, hetah hian kan chhir chhan lai tak chu dang tam tak kha a ni tho nang a. Ka Pathian, ka Pathian, enga ti nge mi kalsan? a tih hi ka thinlung a khawih em em thin a, Lal Isua chu chu thi awmzia chu a ni tih kha a kinah a ka rawn sawi belh leh ang a, Isaia bung 53 kha kan chhiar leng kha pawh kha a sei deuh hlek nang a, chhiar lan kha ka duh a, chang lar tak mai kan hriat sa marawh chu. Ka thinlung a thu sawi nawm zing em em mai ni a hei hian chang thum atanga chang ka rawn chhiar khan deuh anga a remchang lai ka rawn ti tawp dawn nia. Isai bung 53 chang thum ani chu mihringte hmuhsit leh duh lovin a awm a, lungngaihna te nei mi leh natna hre mi a ni. Miten an hmai an ruhsanna ang chuan ani chu hmuhsit an awm a, keini lah chuan ani chu kan ngaisang si lo. Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a, nimahsela keini chuan lungngaihna tlak buakah Pathian vuakah tih retheiah kan ngai si a. Nimahsela ni chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a. Kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vualte tihdamin kan awm ta. Kan za hian beram angin kan vak bo va, mahni kawng kawngah kan peng theuh va. A Lalpa chuan a ni chungah chuan kan za khawlohna chu a nghat ta a. Chang sawm atang hian kan chhiar zawm leh daih nge. Nimahsela Lalpan ani chu vuak thitling a duh reng a ni, a tin a tang ina kan ngaihtuah ho atana kan thlan chhuah chu Lalpa chuan ani chungah chuan kan zak khawlohna chu nghat ta a tih kha a ni. Leh chumi avanga thihna ka Pathian, ka Pathian engati nge min kalsan? An tihna chhanah kha kalsan loh theih loh turin Lalpan kan za chunga khawlohna, kan khawlohna zawng zawng a nghah vang hi a ni a. Chuta thi kan tih awmzia Lal Isua Pathian Fapa nunna siamtu, nunna Lalpa thi thei dawn em ni an tih kha. Thi kan tih hi Bible in a thi a tih takah hi chu chu zu sawi fiah ngaih na chhan kha ni hian ka hria a. Chuta tang chuan nun an neih nan tam taka an neih nan an tih te pawh hi a lo fiah a ni ka hria. Nung kan tih pawh kha a fiah, thi kan tih kha hei Khawvelah nung kan tih hi Pathianin nung a ti lo va, thi kan tih hi thi a ti bawk lo va, mitthi te kha la bia la bia lo i sin i Pathianin Adama kha ah i ei ni la la i thi anga tian ei an thi ta ngei a mahse mitthi te kha la bia la bia ni enga ti nge theira ei loh tur ka tih kha i ei ta ni maw an tia la bia ni khatiang kha ah thi a ti tawh lo i sin i Pathianin. Chu chu thi kan tih hi kan hriat thiam loh chuan thu tak hriat fiah hi a buai thlak em em thin a Pathian tur kha. Chu chu kan hre fiah tawh khawp ang amarawh chu ka rilru ah a lan avangin han sawi fiah nawn leh kha ka rilru ah ka duh a. Chuvangin Lal Isua kan aiin a thi a ni kan han tih te, nung kan han tih te chiah hi enge ni thi kan tih chuan Pathian nunna nena inthen hrang hi Bible in a thi a zuk tih tak chu ni ta a. Tunah hian piangthar lo zawng zawng te hi thi a ti a ni. An nung vek a, tuna piangthar lo khawvel awm zawng zawng te hi thi a ti lo si. Engati nge tih chuan keini pawh Efesi lehkha chuan nangni pawh in bawhchhiatna te leh in sual te avanga thi in nih lai khan min han ti a. Kan nung em em a ni ka tih lai khan zu te kan in a, Pathian kan ring lo va, khawvelah kan awm a, nungin kan inhria mahse thi min ti a ni. A ni leh nung a tih chu enge ni kan tih chuan Pathian nena inzawm kha a ni. Chu Pathian nena inzawmna Lal Isua ina huphurh ber hi chu chu Gethsemane huanah ka pa he no hian a theih hram chuan min pel thei maw mi a tih khan a kut a khen beh a hling lukum khum zahthlak taka saruak a vuak kha a zahthlak a tawrhna kha sawi nep ka tum ilo kha kha huphurh a ni lo kha kha chu Mi huaisan a nia hlau lo rawng sipai te sawisakna kha a hlau lo. Enge Lal Isua mai pawhin a hmu phur a, kal pel thei se duh tih chuan thi kan tih tak mai a pa nena inthen hranna kha a rapthlak lutuk a ni. A rapthlak zia hi tun dam chhungin kan hre fiah zo lo ang, tunah a sawi thu pawhin kan hre fiah zo lo maw? Pathian nena inthen hrang awmzia hi. Tunah hian piangthar lo zawng zawng te khawvela mi zawng zawng a ramhuai bia pawh hi a nihna takah chuan an bulah Pathian a awm reng a ni. Pathian huhang khan an chhungah chenchilh lo mahse awmpui a. Pathian awm lohna leh Pathianin a kalsan nun ruak khawhar lutuk tura kha a rapthlak lutuk a ni. Chu tak mai chu kan ai an chhe dawng nia thihna thi khawp hial a thu zawng a. Lalpan kan zak khawlohna a chungah a nghat a, a pa nena han inthen hrang ta a ni. Chutah Lal Isua mang ang rawn au a kha, Ka pa, ka pa, engati nge ka chhiarin ka hnuk a ulh thin a ni. Ka zu ngaihtuah hian a na lutuk, a nunna sual reng reng hriat loh, leilung pian hma pawh a pa nena lo awm dun thin, inthen ngai lo. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hi pumkhat inthen ngai lo a awm a kha. Fapa tisa rawn piang han ngaihtuah mah teu chu a nasat zia chu maw? Chumi a pa chuan a fapa chungah piang tawh zawng zawng te khawlohna, lo la piang leh tur zawng zawng te khawlohna kha a nghat ta a. Chutah chuan a pa in a kalsan ta a ni. Chu chu thi kan zut tak in chumi Pathian nen a inthen hrang a chu thi a ni. Chu chu kan aia an chhe dawng niin chatuana Pathian nena inthen hrang turte inthen hranna tura khan chang ta a ni. Chu chu a na em em hian ka hria. Chu chu Krista chu kan aia an chhe dawng lo niin he dan an chhe laka ta hi min tlan chhuak ta. Pathian nena inthen hrang leh ngai tawh lo turin right kan nei. Krista hmangaihna ta chu engin nge min then hrang ang? Sanna te, thukna te, van tirh te, thil awm sa te lo la awm engmah ila then leh theih tawh loh tura Pathian hmangaihna nena suihzawma kan awmna pawh hi chutah chuan a rawn innghat a. Chu chu thihna chungchangah ah umm Bible chang hi chu chuan a zir sawi fiah thui em em a ni. A ngaihtuah mah ula mi zawng zawng thi aiin mi pakhat hi a chutah chuan mi zawng zawng kan thi a ni kan ti. Ka thi hlein em hei kan nung alo. Engtin nge Lal Isua thihna kha thihna hei kan tih kha. Pathianin a thi a tih kha kan zu hriat thiam chuan. Pathian nunna laka ta then hran a awm a, kha an chhe dawnna kha Lal Isua kan chang. Chu Lal Isua Pa nena an inthenna tak mai kha min hremna chatuan atana Pathian nunna thlarau nena inthen hrang tura thiam loh chantir a danin a phut a kha tling tlak a ni ta ni Lal Isua chungah. Tichuan mi zawng zawng thih aiin mi pakhat hi mi zawng zawng an nung a ni tih awm tak hi mi zawng zawng an thi a ni tih a ni ta. Tichuan kan khawlohna avanga Pathian laka then hranna zawng zawng hi Lal Isua Hlen chuan a awm a ni tih kha a hmasa thihna chungchang ka rilru awm han sawi ka duh chu a nia. Chumi lovah chuan ka rilru awm chu thu dang lehin Lalpa chuan kan zakhawlhna chu a chungah a nghat a, han tih kha vawiin a nitin kan nun atana han lak kha ka rilruah chu chu a rawn awm a ni. Kan khawlohna kan tih hian rilru chuan sual ka lang ber a, amaherawhchu kan sual chauh hi khawlohna han tih hian a huam lo, kan tlin lohna, kan fel lohna chi tin reng a kha a ni. Zanin a rawn kal khawm ho zawng zawng hi kan zavai pawh hi kan khawlohna hi mi pakhat chungah nghat ta in tumah kan phur zo lo ang. Tlem te kan ni, uihum lek kan ni chung pawh hian kha kha chhungkua pawhin khawlohna kan nei ni. Kohhran ang pawn khawlohna kan nei a, fel lohna kan nei a ni. Thuthlung hluiah khawlohna phurtu kan hmuh chu kan zu ngaih ruat thiamna atan khan mi khawlohna phur awmzia kha Mosia khan Israel fate khawlohna phur a ni. Mi patling nuaih ruk an nia hmeichhia leh naupang a chhiar tel lo khang ho khawlohna tih kha eng nge ni? An inhngir ngona te, an phun nawina te, A sa kan ei chak an tih te a chi hrang hrang kha Mosia chungah khan a awm thin a, mawhphurhna responsibility kan han tih ang hi a ni. A rit em em Mosia khan a tuar zo lo a ni. Mi ti lum mai rawh Lalpa heng ho hi ka fate an ni a, heng ho khawlohna hi phur rawh tih ka chunga i nghah a ni, hetianga mi tih ai chuan mi ti hlum mai rawh a ti a. Pathianin a ti a, Mosia leh Pathian kha Thian inbiang mai hian ti hian ka tehkhin ber chu nupa ang deuh hi. Chhungkua ka sawi ang khan chhungkua pawn khawlohna kan nei a, fate khawlohna, fate inhngir hmona te, ah fate sualna te emaw fate awm khami khawlohna kha nu leh pa chungah rawn innghat ta thin a ni. Khawlohna han tih khan sualna kha tel a kha kha tel chiang a, amaherawhchu chumi piah chuan kan thin lohna, kan fel lohna, kan inhngir hmona, fa sual nei te phei chuan hre nasa a ni. A fa drugs a hi ka nei a, a fanu in sawn a lo pai kha mi khawlohna ang chi ang kha nu leh pa chungah a rawn tla chu chu a rit em em a ni. Nu leh pa in an phur a, nu in pa chungah va nghah tum a, pa in lo duh bik lo in mawh chian a nupa pawh an inhau thin a. Chutiang chuan Israel fate khawlohna a awm a, Mosia chungah Pathian hian nghat dawn a, Mosia a phur duh lo, Pathian kutah a nghat let thin a. Hei kan chhiar chuan han ngaihtuah mah ula, Mosia heng ho hian sual em mai nangmah atang hian chhungkaw thar ka ding a, hnam thar ka ding anga heng ho hi khan ti boral vek ang an ti a. Mahse Mosia khanin e chuti ang ai tih chuan Aigupta ho hi an rawn hre riau riau vang. Pathianin chhe cham meuh a Abrahama te Isaka te an thlahtu hnena a tiam ramah khan a hruai luh theih loh avangin thla leh a ti boral vek ang, rawn ti ang a, i hming a chhe dawn asin. A pressure zawng zawng kha Pathian kut a hlan leh a ni. Chuan Pathianin a tia rilru lam let leh ta thin. Kha kha nupa in nghat ang mai hian ti hian a innghat kual a ni. Hebrai ziaktu chuanin Mosia chu Pathian chhungte tana rinawm a ni an tihna chhan pawh kha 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 a ni. A chhan chu khatah khan Israel hnam kha Mosia khan phatsan ta se an ngaihtuah mah ula. Nangmah atang hian chhungkaw thar ka din leng a, chi thar ka din anga, hnam thar kan din leh mai teng ti se Israel ho sual luh lul lutuk sa kan ei duh a, inngai an hmang milem an biak khang ho kha a rinawm loh san anga an boral dawn a ni. Nimahsela khang ho khawlohna zawng zawng lakah khan a rinawm a, A palai saka te tan a rinawm, a rawngbâwl saka te tan a rinawm a, Pathian a kar sak tlat avangin kha an khawlawmna leh an mawhphurhna kha Pathian a bel a, nangmah mite ngei kut chak tak leh van pharai hruai chhuah te alawm an tia khang khawlawmna kha Pathian a han bel thin a ni. Chutiang chiah mai chuan kan rilru a rawn awm leh sawi luh ka tumna chu mitin mai hian khawlawmna kan nei a, chhungtinin khawlawmna kan nei. Chu khawlohna chu nu berin a phur a, pa berin a phur tur a ni. Hmeichhe lu chu mipa a ni a, mipa lu chu Krista a ni ang tih te pawh hi chu chu ni. Responsibility a kha a mak khawp a mihring hi kan thinlung a khami a mawhphurhna la tu ni hi a ri em em a, Kohhranah pawh hian a ni. Kohhranah pawh a mawhphurtu an awm ta thin a, Kohhranah Kohhran upa te hruaitu ten khami mawh kha an phur a, a rit a ni. Kan zinna pakhatah chuan hming sawi ta lo ila, Kohhran ho khawlohna kha Kohhran upain a phur a, kan Kohhran fel lo leh engah hi ka phur ka hah lutuk a ti. A rit em em thei, tu maw in kha kha a hmuh a inngeih lohna chi hrang hrang leh thil fel lo kha lo phur hi an awm thin a ni. Kohhran hruaitu nia Kohhranah mawhphurhna an nei a, an mawhphurhna a ni reng alawm kan va ti, a dik a ni. Mahse chu chuan Krista chunga hna nih dana kha kan hriat thiam ngai a ni. Chu tak chu ka rilru a rawn awm a chu nia, Petera lehkha thawnah Pathian kut chak tak hnuaiah chuan intu lut rawh u. Ani chuan a ngaihtuah thin cheu ni tih hria in in mang anna zawng zawng chu ama chungah nghat vek rawh ti. Nu berin fate fanaute fel lohna leh eng emaw a mang anga pa hnenah a va nghat a, pa berin lu a lo chelh loh chuan nu hnenah a nghat let leh inmawhchhiat panin nupa an inhau thin. Chutah tak mai chuan pa berin Kha mawhphurhna kha fate chungah pa berin mawhphurhna a lak loh chuan tui nge la ang kan tih ni a dik a ni. Chu mawhphurhna la tu pa ber chuan a mawhphurtu a nih ang takin Krista chungah a nghat thei ta a ni. Chu chu Lalpa chuan kan za khawlohna kan chhungkaw khawlohna zawng zawng kha Lal Isua chungah a nghah tawh avangin a chungah nghat ro min ti ta a ni. Chumi va nghahna tak mai chu kan lu Krista a nih mai thei. Chutiang chiah chuan mimal nunah pawh tlangval pawhin an tin nge nupui fanau ka din emaw chhungkua ka din an tih lungkham tur tam tak kha awm a ni. Depression kan tih hi chutiang zawng zawng lungkhamna dam chhung khawsak lungkhamna avang lo awm chu. Chumi lungkham loh chu mihring nunah responsibility la lo i ni mai lo, a dik chiah. Chumi mawhphurtu kan nuna mawhphurtu kan nih avang tak chuan kan hlan thei a ni. Ka aiawhin thenawm pahin min hlan sak thei lo reng a ni. Chutiang chuan chhungkua pawh fate khawlohna leh fate awm leh zel dan tur te, an natna emaw, an zirna a nia emaw, nupui pasal nia emaw, fate khawlohna zawng zawng kha a mawhphurtu kha pa ber a nih tlat avangin Pathian kuta nghah theihna right a nei ta. Thenawm pa in a nghah sak thei lo reng reng. Chutiang chiah chuan Kohhrana inngeih lohna leh khawlohna zawng zawng pawh kha tui nge right nei Pathian kuta nghah theihna tih chuan Kohhran hruaituten kan nei leh ta. Chu right neituten Pathian kuta kan hlan chiah, kan va hlan chiah kha Pathian in rawh ti. Chu chumi inkar chu han nge tur mah te. Kan hriat hma daih khan Lalpa in kan khawlohna zawng zawng kan chhungkua khawlohna a ni emaw, mimal nuna kan khawlohna a ni emaw, ka dam chhung khawsak awm zel dan tur a ni, kan nupa inkar a khawlohna a ni emaw, kan fate Krista chungah lo nghat tawh a ni. Nimahsela chu a nghah vek tawh chu tih luihna in min pe lova. Chumi chungchanga a mawhphurtu in a nghah ve leh chiah khan nem ngeiin a awm a tih chuan Pathian a inrawlh thei ta a ni. Khawvel pumpui hi a mawhphurtu tura Pathianin a ruat chu Adama a ni. Chu Adama chuan Pathian kut a nghah aiin amah a chhia leh tha hria a. Rorel khana tih a thlan tak lai Pathian a inrawlh thei ta lova, Pathian khawvel atanga induh zawh ngai ta thin. Chumi inkar chu khawvel pum huapin a ni, ram huapin a ni tih hi ka rilru ah a rawn awm nasa em a, chu chu rawn sawi chhuah rawn tarlan ka tum a tak chu ram hruaitute chauhin kan ram enkawl tura kan ram chungchanga Pathian rawn inrawlh tura Lalpa chunga nghah theihna an nei. Engatinge kan tih chuan kan ram khawlohna a mawhphurtu chu Kan aiawh kan thlan chu kan ram hruaitute an nih vang a ni. Chung mite chuan kan va mawhchhiat ta entir nan America economics a chhiat chuan tunge President kan mawhchhiat nghal a ni, tunge Senator kan mawhchhiat nghal a ni, a dik chiah mawhphurtu ni. Chutiang chiah chuan chhungkua buai loh man fate lo sual chuan thenawm khawvengin tunge an rawn mawhpuh thin, nu leh pa an rawn mawhpuh thin. Chu nu leh pa te chuan Lalpan Krista chunga nghat tawh a ni tih hre si lovin mahniin kan lo phur thin. Chutiang chuan mimal nunah pawh depression kan nei a, kan khawlohna leh eng emaw kan tlin a mi kan phak ve lohna kha tunge min rawn mawhchhiat thin? Keimah min rawn mawhchhiat a. Tichuan chumi mawh chu kan phur a, mite phak ve lovin kan inhria. Depression leh lungngaihna in min belh ta thin. Nimahsela chu zawng zawng chu ka phur atan Pathian in lo dah tawh lo va, chumi responsibility chu Lalpa chuan kan za khawlohna leh mimal a khawlohna zawng zawng hi Krista chungah lo nghat tawh a ni. Chuvangin Pathian kut chak takah intihnuaia ka manganna zawng zawng leh ka lungkham zawng zawng Lalpa chunga ka nghah chiah hian Chumi chungchangah chuan dan ang thlapin Vantirhkohte leh Thlarau Thianghlim leh Pathian hian rawn inrawlh theihna right a nei chauh a ni. Chutiang in lo chuan inrawlh, an inrawlh a thiam miah lo ni mak deuh ang chu maw. Chutiang chuan kan kohhran chungchangah a ni emaw, kan chhungkaw chungchangah a ni emaw, chumi right vawngtute chu tute nge? Chhungkaw pa berin a vawng nasa em em. Mimal nun a nih chuan mahniin kan vawng nasa em em a ni. Tih kha ka rilru a lian em em a, chuvangin zan inah ka rilru a rawn awm lian em em mai a chu. Chuan a ni chungah chuan kan zakhawlh chu a lo nghat reng tawh a ni. Kohhran chungchangah han sawi kai ta zel ila, Lalpa i taksa lawm maw le, Mosia tih ang chiah khan kan ti thei a ni, Lalpa i taksa lawm le, ka taksa ngei le, Kohhran ho hi nangmah Krista taksa ngei a ni a. I mawhphurhna a lawm, nangin i vei loh chuan enge keiin ka vei a, duh leh inti chhe vek mahsela ka tan i lei an ti a, chawl mai tur kan ti tau chawl ni si lo khan maw chutah chiah chuan a ni Lalpa chu right kan pe Lalpa chu a taksa a rawn inrawlh theihna right a nei ta a, thlarau thianghlim leh van tirh loh te an rawn inrawlh a, kan finna leh kan theihna ai nasa zawk a rawn chinfel theihna a awm a ni. Chutiang chuan kan hringnun pawh a lo ni tho tho. Kan hringnunah pawh a ni a, kan chhungkuah pawh chutiang vek chu a ni a. Chu tak maia chu hmeichhe lu chu mipa a ni a, mipa lu chu Krista a ni tih tak mai nu berin pa hnenah responsibility a rawn bel a, pa berin a chhungkaw pa ber ka ni lo, ka ngaihdanin thil ti ta mai lovin chu harsatna tak mai chu khawnge Lalpa hnenah i thlen ang aw hei hi. Engah mah mang ang suh u, Lalpa chu hnai e, an ti ta a ni. Pathian kha hla tawh lo a ni, inthen thei tawh lo kan nih kha maw? Chutah tak mai chuan engkimah lawmthu sawi chung zelin in manganna zawng zawng leh in lungkham zawng zawng chu a hnenah hriat tirin awm zawk se. Tichuan, Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh In ngaihtuahna te rawn fin anga tin, in problem zawng zawngah chuan van tirhkoh te leh Pathian Thlarau Thianghlim a rawn inrawlh ang. Tiang hian Lalpa hianin ka rilruah a rawn tar lang a, chu chu zan inah kan hriat ve tana ka rilruah rawn lang hian em em a nia, vai khan kan hriat sa vek a ni a, amaherawh chu a hlawm a khatia han rem fel a rawn awm a kha. Ka thinlungah Thlarau Thianghlim min rawn hrem fel sak in ka hria chu chu zan inah tawi tein kan ti ri ve a ni. A Lalpan a thu kan tih rik te kan za tan mawi min sawm sak se. Amen. A ropuiin a lawm hle mai.